KS minti bung thum na bung hi na thirlet na puchal moi chuan zan tlai lam te ani to bang chuan mami hona tur te ineem kaldu te ineem in phung ang reng tak hian aron ti le a ma se sang te chuan ngei to su kaldu ni le kal na tur dang connection na ve nang ma ni zok in ho du to te ani lo chuan ka chan chin hi ka sei chhuak ka sa boka sei zo lo hi tha in ka sia ani aron ti le a ta chuan chu mi pathum te chuan mami idu khot chuan soi zel ro atul le zan khwa ko in kan ngai thamayang chu in thung reng ran su khai in thutna chu an rem chule da so ani bung thum na sang te chuan a chan chin chu soi zom le in chu tianga aizol karon chuk le ta chu aizol veng pakhat a veng hing chu soi lang lo mai ila chu ta chuan kan kho chhuak ni pakhat hi pastor na thokin a om de a chu mi te chung kwa chu karon bial ta chok meya chuan an ni hena chuan kan du tel thleng to le pathia ning ko na le ning ko dan te chu ka soi ta te ka chu tianga ka chan chin ka han shil chuan chu pastor te chung kwa chu an lo in hong ve he a karong bol dum dana chuan ning phur puin ning pui an huam thu po ning shil te na sa he a chuan in tianga halak to nge di te kan ka zira dan tur te chu kan soi ho ve liam pama ma se bul han chan dan nei tur ero kan bang bo tang ri he a so ate a hun ta ka bangin zan lama soi ho tan kan da chapari a zan lam a kan han soi ho le chan don lai chuan an venga an ko shan upa pakhat le an rong bo tu pakhat chu pastor ina chuan an lo leng ru be ho maya an ko shan upa te chung hi an venga chuan a the ver pol an lo ni he a chu tianga an ni phi an ron lu be ta ka chuan in he sha tir na te kan han meya ti chuan ka chan chin te an hin sha chuan an ni po chu an lo pur ve khop maya chu mi te le pastor te chung ko te len chuan kan hala dan tu te chu kan soi ho chale ta ani chu tianga kan han soi ho nak mu chuan an ko shan upa puramoi chuan heti hian iti tiang u natuk lam chu sang te po han ha dam la atuk le lama hian jengkar changin kan ina ron chuk thata ula kan in huai khu arwakin kan da a kuta khwan e rong te kan bo langa ti chuan chhun lama wak chhuakin tlai lama KS le edit kan hu thai ang te shwai khom kan tumanga ti chuan zanria te atirin in bual te kan in bual tai te bok anga kan thai ang in pathian thu te po shil kan tum bok do na nia a sian so ngai tu sum le pai lam chu ka puta in da vek mai do na nia ti in pu takin chumi zan chu kain tha da ri ani a han ti le a chu ti lai chuan BDP chairman puchal moi chuan mami ivil te atramin alo ti a ma se sang te chuan tramem love ma se katwin hal he mai alo ti ve fata chuta chuan rang takin tuisik chu an han lak sak thuaya an tuisik ron lak sak tuiti taka a in zwa chuan ti hian a chan chin chu a soi zom le ta a chu tianga kan ruwa man lok ang hi chuan puramoi te ina chuan kan hun tiam nia chuan jingkar tangin kan chu khata a thailama KS le edicten an a tur chhle thil chu dang te chu jingkar tang chuan kan buai pui ve sar roma chhun lama chuan puramoi te chu mai vai tak tlangba pathum hian e rong chu niram bol pui ve boka ti chuan tailam dar thum bol ve la chuan puramoi te chung le kan pastor te chung motor tol hang chuan kan in phur chuak ta famani chu tianga kan ha in phur chuak ta chu aizo hun sang chu kan shoot ko zela ri lo ngai tile KS te omna thin nia an soin apia chuan kan kal zela chu tianga hun sanga kan kal kwal fe nuwa po chuan KS le ri lo ngai te chu mi engamo sa chu huma ila min zui du ero an wa me a ke po chu ka beidong ru da riau maya ma se puramoi le kan pastor chuan beidong mai lo tu chuan in pui de so renga a toy zongin soile ta mai la
zandar sar ivela chuan KS pathum le edik pahnih vel chu kan hruai thei te shama chung kan mi hruai thei chhun te la chu an han roi hlom he a kan thusoi ang te chu an e liam zum mai ani ti chung chuan sangtei chu a han nui deuh saka chutia a han nui deuh sak chu an man tran tir atanga an nui lai an hu masak ber ani awangin puchal moi te po chu an lo thi be sak toma sangtei buk chuan a chan chin chu soizom le in chutia nga rongbol kalau tum dan chu ka hlo cham chiang le ani ti ka han sha chuan pastor le puram moya laka po chuan ka in ka hung khop maya ma se ani chuan hang le leina takin min lo hian ve mo ringa pathian rongbol hi a har sak zia le a hau tak zia te min shilin min hian ve mo ringa an chunga po tun thleng hian lom soi khabat ni sak zia hi thei hi ngai lo ani a han tu le a ta chuan puchal moi thian pa chuan mami la soi zero hei nge hei duty po sa hian flavor te a kan duty thina bangin real te atang tu e mai kan ti a thingpui lum tu te kan da takhamole thingpui ka han chuang ange tikhan lo soi zela palo she pathei rat thawania chuan thingpui lum tu chuan a pho santa a chan chin chu ani po chuan lo soi zom ve le in chutianga hlo cham dera ka in ngai lai chuan kar khat lai chu kala om ve le ri a chuti lai chuan na sak takin ka tong try thina bible ka chiar bok thina athian hena ka kung min ko pu tur le ka rongbol dan tu min shat ti tu chuan ka hil ngo thin he a chutianga na sak taka ka ngin hu chuan zan khat chu pathianin ka kong le ka rongbol dan tu chu min ko hu ta a ma se min ko hu dan e ro chu ka hu pu he ani ama ka chuan ka rongbol sak tun te ta na rongbol na chu in chung lum atangin biakina tele mun rem changa te shwai khoma pathian thu hi zirtira than chwa kalau tum thina ma se chutianga rong ka bol ve chu pathian hian min lo phal sak hau doba nuam sataka rongbol tu hian min lo ko hau lo maya kichungin mitui shupok pak chuan on sei chuak le ta ani chuti lai chuan thingpui lum tu po in alo lim zo he to boka thingpui sa thaver borte an han in hu chuan sangtei po chuan har deuh songin ain chia a reivakalo a han ngoi le deuh wang hu chuan ron chun zom le in chutianga min ko dan ka han sia chwa me chuan thingthi in pathian hena chuan ka tum traya olal pa ka pathian kei me chi om ne mai hian imi ko chwa dan hi ka hen chuak zo do nem ni hetiang lo zong hian i rong ka bol ve hi a the hlol lo em ni hi in pathian ma chuan bok pin ka tum traya ma se i lai chuan ka thilunga hian ka fanu katana mi huai kal ma sa te khan ti du da le thi khop hiala buak thitina omin crossa alet lingzonga khenbe te in an omasin mangai tu nei lo no ti zuar te le ri hlongai mi bai vai te hian an mo che asin thap chunga bu chi fe chwa pui tu chu him takin a hong le ang ti thu hi ka thinlonga chuan aron thleng ta tut maya chu ta se chuan lelpa ini ko na chuan ke hi ka kalange ka ti ve theita ani in chung lum mai ni lo atak ram nge ya chung KS sele ri hlongai te bula khosa a antan rongbol sak tu chuan in lum chu chwa san ka tum telta ani aron pi a chuta se chuan chulai huna pathin pathum thu chu anthil sha chuan abar thai chiang be maya puchal moi chuan mami kan bahan pukulau tak che in i rongbol dan chu abahan ro kuidang dai kherbele kum heti chen hi kalau don pe to a hetiang ang reng hi kalatong ngai hau lo nup ul ke chuan aron pi chuak be phong mayani chutianga thuthuk na ka siam tel ta ka chuan kan pastor le puramoi chu ka sha tir thwaya ma se ka tumdan ka han soi chuan an ni chuan min hu phu pui le maya ama ero chu pumang ri hlongai le KS te bula ka han phosa tur chu kamamo leina tur taknya sum le pai po
kan ei zo donin an shitalawa chuta puramoi chuan ani le sangte meisia te ini a in thabi chiara imamo leina tur takna po ine lo chu apel derlawa hei hi lo angpo a ngai lawin nangma kal tanga kurong bolna anga min ngai sakin khatin cheng sanga dal chu min ron sak phayang chu min bile ta a ma se chu po chu tam kala ti hi a atopa cheng sang kumin kan rem thei ta ani chuan pastor te in ka chwa san hun tura ka du dan te chu kan han soi ho le a ka tum dan chuan chu te tanga pathian ni lo om le ma saber zana chuan pastor te in chu chwa san ka tum tel ta ani aron bile ta a chu ta chuan pulian hu na chuan a soi le tur sha chak le hak hel tak chuan ti chuan mami engting ne yom ka sel alo ti sok soka sang te chuan kan hun tiam kan thlen zan chuan biak ina te in khom na kan han nei ma sa te te a in khom ba na chuan puram moi te ni pa le pastor te ni pa ni chuan pastor ko dar lam chu kan tan pata puram moi te ni pa le pastor te ni pa ni chuan pathian ma a punin a pui ni le ven hin na te dilin u sun takin kan tong trai le pata pastor te chung kwa po chuan engki lai po a an in chu ka in anga en tur le ka du hun kuna an hena otol chuan tongkam that takin min kha ve boka ti chuan he khuvela ka thalai pu te bi hlawin alo ti buai te le ka mei chepui nun rai te to te ta na chandam an ni le theina tur le pathian hena shwailet an ni theine na turin chu pastor te in chu ka pen chwa san ta ani